Venga chuana lampang hi Chinese New Year turin lo import site na setle maya chuwang join rem changa kan lang nga lange Cambodia yanin kumtin New Year hi voi thum kan mang china January ni khat le Chinese New Year le nakina April thavela khamai New Year lo lo omle dona chuwang chuanin kumtlon yanin kan Happy New Year de ring mai ni Cambodia hi China chu ni mi alawa ma se an lo lak or sun ve em ni chan pakhat hi chu Chinese descendant hi an lo omnol wang alo nia Chinese New Year and Lunar New Year kan ti chin hi kumin sang ni sum ni pani yan February ni khat alo tata a year of a tiger ti ania he Chinese New Year hi kumtin adang lam vea ma se January ni sum hi pakhat atanga February ni som ni inkar hi ani zia thung ani ti chuan kumin hi a year of a tiger ti an zodiac sign a landan chu ani a chuan hetiang kuma piang te hi chu I enge hwai sen tur te confident nga big tur te khatiang chak deuh tur ang khanin an ngai chin ani chu New Year day takhi an lunar calendar atanga chu thin ania chuanin kasha thiam dan chuang khradik lo mai theya hemi ni le thla le khovel te hi line khata an om ni masaber kha an enge lunar ni masaber kha lo ni ta chumi chu New Year tanin an celebrate thin ni in kasha ti chuan he kum thar hi an lo ti chin dana chuanin ni som paruk an celebrate thin ani chu chuan New Year Eve atanga heta an lantern festival thlengkha in zom chhovek china mase tuna hian chuanin an ti vak to ka ring lo an ni som paruk hi chu a thui em a hna ten thok dunga chuanin chuan kumin hian January ni som thum pakhat atanga February ni som panga thleng an celebrate don ani mel ani chuan Cambodia hianin Chinese New Year hi ahma khan chuan public holiday ni china tuna hian chuanin ani to lova ma se private school ang ho hi chu kan la chol tho ani chan chu no pang ho school local tu kha an chuang lawa an chhum te nen Chinese New Year lom turin mundang an kalvek zel thawa chumi chu rem changa la in kan school a hianin spring break te in holiday kan nei ve ani ni chung thil pakhat interesting de omle chu hetiang hianin an poisa lemte in lemte motor lemte smartphone lemte thlengin chi sang sang kha an hal thina ni hetiang festival dona hianin hetiang an ti chan hi chu atoi zong chuan an chung de thi to tharau khovela omte kha I an mamo hetiang mang hian an va pe ni nan inchia engkim an hal hi tharau khovela khan vakal tura an ngai tina ni deuh ber mai chutiang chu vo in thleng hianin tunlai khovela ponla practice chunzom zel tina ni hi hi Chinese New Year Christian lo ni ta an to hlom em maya hi chini oma an New Year tree hi hetiang hi
chi khatna chu ni ta hemi hi man ka zot thina dollar songom man ania chuanin helam apia lama hianin pot khanal deuh lek le atri khatle malian deuh ani khan chuan dollar za te za songa di khan ni chhauta ni chu to khop nei chuan helama hianin tree dang alo om le ta a hemi hi calamandan orange tree ani a chuanin tangerine le mandarin po hi an man war zo khachu ni ta a chung heng zong zong hi chu ma che mizo tong chuanin ser thlum te ni deuh vekin ka sha ming shan kan nei po ka shelawa ni tiang hianin an ra tuar thin ani hetiang an tina chan po hi mal som na an don theina tur te ra chhuah tha an hnathawh an chan theina tur ang khanin an in le avela te an da thin ani ome chuanin hetiang tree hian chuanin ang pau an tia red envelope chunga poisa a awm thina chutiang chuan khai thina chuan he festival hi ka student te po hi ka zo thina an du ma nuam an ti ma a chan chu poisa kha hetiang red envelope chunga mi hi an lo don thin wang kha lo nia chutiang chuanin an enge Christmas present kan ti ang khan hetiang red envelope an poisa an da ani present thin heti lai hianin Cambodia pumpuya Chinese New Year hi an lom vek tina ni chuang lawa tiang hian street trend khadi chu tiang rock wai thauta tema an lum na sat na lai an che na sat na lai deuh te karon tilang ve shim shim ani hi